tali zirna creation of new company thar create dan company thar siam dan kan insinom tali kan lo hmangchana intine kan business kan enter luang kan company hming kha kan create dang ti kan insinom ama sabera chuan tali software kha ka open nga chuan ka page ron lang ma saber kha gateway of tali ni ti hriat tur heta hian an zia hi gateway of tali ka mouse cursor hin an chuan gateway of tali kan open chi a page ron in ziak ma saber kha gateway of tali chuan company create tur chuan company info an kalanga ya company information heta hian ka mouse lo en company info ti oma chuan company info an kalanga chuta chuan creation of new company kan zir dawna create company a kan lu dang chu ka du chuan mouse hmang ka kal thei ma se tuna chuan mouse kan hmang vak to lawang mouse kan da tha kan keyboard a down arrow hmangi mo up arrow hmangi kan kal kual chuan heta kan lo notice em ka hrilawa select company ti ka click lai hian SSNB ka tra omja chu khi S khi a bold big ti na chuan next apo L khi a bold big a ka chuk thlak che khan a sena chuan create company apo C hi a bold big ka tra chuan ka chuk thlak che khan sena chumi omja chu heti ho hi shortcut key zel ti na select company ka lu du chuan S ka hmeta chuan login a ka lu du chuan L ka hmeta chuan create company ka lu du chuan C ka hmeta chuan khat mi ni lo chuan down arrow mo up arrow in ka kal kualanga chuan ka lu du huna enter ka hmeta create company ka kal du chuan create company a down arrow in ka chuka enter ka hmeta emo a shortcut key chu C ni a chuwangin create company shortcut key chu C ni a C ka hmetanga chuan create company a min show chuan name ma chuan ka business hming kha ka zet don ta tali zirna ti ka zeka chuan ka next don chuan enter ka hmet che lang mailing name a tali zirna ka zeka address ka zeka nga address ka zeka enter ka hmeta chuan house number te khan building number te khan indu chuan zeka chuan country a India state a Mizoram hi ti ngai tu Mizoram ka ti lo chuan kina GST ka ti na khan bolang Mizoram om kan ni chuan Mizoram kan ti pin code tik tak kan chulu tanga chuan phone number kan enter nga chuan fax number kan enter nga chuan enter kan hmet zelang email kan ni chuan email kan enter nga website kan ni chuan financial year begins from oma omse chu financial year hi kumtin April ni khat 1st April to 31st March ani ti kan hria chuti chu kan financial year in chat hun tu chu 1st April la kumtin 1st April la in chan don tina chuti chu financial year begins from 1st April kan tenga chuan a year hi chu thani kan ti kum khat ni a tun kum chu sani samni phat ni bangin sani samni phat kan tenga chuan kan lekhabu chan na hun kwa tuna kan books begin po kha tun kum kan manghal menga 1st April kan manghalanga chuan tali vault password hi chu tha kan tali khan mi dang min khoi pi kan du lo chuan password kan da theya chuan kina kan suenga kan da anga kan reset dan tun intinge kan change le dan tu te tuna chuan kan da shilonga enter kan hmetlang chuan ta hian kan currency symbol heta tali na kina kan amount value te kha a symbol nge man kan du ti kha kan du kan thlang the dollar te po kan da the kan du chuan a formal name tu po hi INR khelo pon D ti te S ti te khan kan da thak the masaka chu tool bar khelo chuan INR ti hi thato ka enter kan hmeta enter kan hmet zelanga chuan decimal place po hi pahnih tok viawa indu chuan panga point ti the pathum point ti the 0 point ti the chuan paise po hi tha chuan next enter kan hmetanga enter kan hmet lia chuan ka zo to a accept yes or no minon pe a yes ka du chuan y ka hmetang no ka du chuan n ka hmetang mo enter ka hmet tlang the enter ka hmet chuan ka yes ti na enter ka hmet chinang eng lo tanga chuan company thar ang create ang he tali zina arrange create to tan chuan nekina tian tali hi kan chu huna chuan
kan du le vela khan heti hen ro lang to don company info kha ro lang kha to don lawa achan chu company kan nei to wan ti hian hi kan tali kan lu vela ron lan da tu masaber ania chu gateway of talian tia heta hian chung berai zai mo helai po hian zeta gateway of tali chuan tuna hian tali zina pakhat kan siam company pakhat kan kheta mas accountant kan nia company pani pathum te kan maintain saka pali panga kan maintain sak du pon ti kan tiam company pakhat kan kheta khami han kan ti vek don nge khami kan ti vek khan chu company chi sang sang khani a buai noi mai don a profit and loss te balance sheet te kha kan la sang thei don lo chuwangin business chan theu kha chu business chan theuin a shan theuin an company an business kha kan create sakang chumi ti tur chuan right side kan enanga heta hian hei company info kan lu nga ya create company tu kha chuan heta hian F3 ania underline kan hua chuan company info ti kan hua kadu chuan mouse pangin ka va click theya kadu lo chuan F3 ania underline am chu alt alt ti kha kan keyboard a alt ti kha chuan F3 underline ti nia chu ti chu alt le F3 ka phe kop chuan company info a ka lu tang the mouse cursor in du chuan ka hmet theya kadu lo chuan shortcut key ka man don chuan alt le F3 ka hmetang chuan hei company info a min hruai thlanga ni chin kan first kan video masalma ron lang ang khan company info min hruai thlanga chuan kadu chuan ka hrat theya ka clear create theya alter ka ti theya chu na kina ka sela tuna chuan company pakhat kan create to a company dang kan create don le dona kan ti dan tu chu alt le F3 kan hmetanga company info a min hruai luta chuan create company a ka kala enter ka hmeta chuan company thar ka create tiang tali zena chu ka create ang zoram ka tianga chuan hei chu du le ka enter anga du le ka enter to lo menga chuan enter ka hmet chal charanga accept yes or no ka yes anga chuan eng lo danga company thar a ron create ang hei company pahnih tali zena le tali zena chu lo om to a chuan tuna hian hei tali zena chu zo khi aduma a bold bika chumi om za chu tuna hian tali zena chu ka select tina tuna hian thil dang ka back tu chuan escape ka phet zelang escape hi back na thil dang ka thil ti re meng hi antinan tiang te sing ledger te lo siam tai la khatiang kha tali zena chu a hian ka create don tina an kina a select dan te a delete dan te kan sei lenga